Heng hi Lal Isua Krista mingin hnenah kan dil e. Amen. Le nula lo hriat tluang kha zai tur khan sawm ila. Tikhan vawinia helai hmun a lo zawh hun serh ang hman chu a tawp a an khar ve leh ta a. Tunah hian mipui lam lam chak an la awm avangin ruai ṭhe hmain tihian lam a an thai leh zawk zawk a, fatuten a thei ang angin ei an lo siam mek tawh a ni. Hemi zawh hian ruai kan hreh chhunzawm mai tawh dawn a, ruai hreh hmuhnawm tak kan thlir chhunzawm zel dawn a ni. A tawp thlengin kan video te min lo thlir sak turin kan rawn in chah nawn leh mawlh mawlh a ni e. Hei ruah hi a rawn sur mai ang tih pawh a hlauh thawnawm khawp mai a, khua khawdur hi a rawn kal chak ang reng khawp mai a, ruai theh chawi hian siam tan mek a ni a, tunah hian fatu ten ti hian changel hnah an la teuh mai a, tin changel hnah a chawk fun theuh tur tih kha information an pek chhuah dan kha a ni bawk a, chaw fun hrim hrim hi chuan changel hnah in chaw kan fun vek tur a ngaih a ni. Vawinia hian bukang kawn lamah lam an thai zo tawh bawk a, hei mipui pawh chaw ei turin in zui phei dul dul tawh mai a, ruai theh lai te kan han thlir ang a, vawinia hian mi zasarih atanga zariat zakua inkar hi chu kan tling hrim hrim dawn a ni a inchhiar hleih theih a nih loh vangin kal dan a indawt zut mai a tihian khi mi thleng khianin hetah tang hian a intlar chho va helai kawng kamah hian ruai an hreh mup mup dawn a ni a changel hnah ah ngei mai vawksa buh chiar leh arsa buh chiar khan an ei dawn a nia vawiin nia hian hei mai an bai mai an bai pui kan han tih kha a mai an lam hi kan thawh khawm tam lutuk lo vangin beisei angin a tam pha lova mai an bai pawh hlui tin hi min daih lo deuh mai thei a ni tiang hian hlui khatah mi panga zel a kil anga chawh rual theih a ni a hlui hi za sawmruk zet. Hlui hi siam a ni a, kan kil khat vek a ni tunah hian vawksa pawh chuan an suak vum thar thar mai. Tunah hian ruai theh tan ta. Umm Pu RS a te unau an ni an nih kha. Aizawl train rawn chho vang vang a. He lamah hian lui khat a lawm leh arsa hlui lam a ni a. Hetah hian zaithiam zaithiam len a mi a ni maw aw hei arsa an lo ei a nih hi. Helai mi hi in en in en leh lawk teh ang kan kal pah deuh puat puat ang a thui sia e hei Zothung lampang Chikawta inthing hotupa helai hi Pu Hrangpuia leh a hote a hmawr bera hi dai deng an lo tang a ni hi ni hi chuan heta hi an awm leh a a hlui kan thlir chho zel ang aw hei he lam hi a sawi e an tui an tui hmel buah buah khawp mai he lam hi an lo ni leh bawk ta hetah hian an ni leh bawk a hetah E pu kap kim a leh ho te a va han thlamuan thlak em vawiin ni ah hei pasal tha te pawh an thu chhuang viai mai sa an hmuh chuan an thla muang a nih hi aw mai an baipui khan min daih lo tlat he lama hi chhurbur khan bar ve dawn em khawi maw chhurbur an Lo kil ve ran mai khi helai hi an ei tui emaw an nih hi an ni pawh an ei tui hmel e lai pawh kan ei puar tui hmel tur a ngai ang hetah hian hei heta hi arsa chaw pawh la tam sa pawh la tam kim kimi. Kim kim lo hawite. A mai ber nuai tawh mai. Helai pasal tha sa suak hi in la chiang lawk teng ani hi khuai ral ania. Khuai a mai nia. Helam hi helam hi tin lawk ang. Hian hei ei mawi hian tum khawp a helai nula hian. Ei mawi ka tum lo zah chu en rawh aw. Tunah a rin a ang zau. Hi tak hian a intlar chho a kan kal chho zel ang a heta hi vawksa a la phur a la a la vum phur mai aw bar ro le aw a hur in bar rual ang aw awle awle aw a va tha e an hmeichhia a in ang zau hlawm zek a. Khawimaw Puma zawn ah hian engtiat nge bar thei aw ani hi khuai lak khuai kha nia a hel khih thin a helai mi pahnih hi nutling pahnih chawfak heh deuh kan hmuh te kha ani hi hei he mite hi an hma khu chu chaw pawh kaw deuh duai tawh mai a hmawm hian hmawm hlawh thei ania hian a intar phei a hetah hian nia kan thlir zel ang a i hmanhmawh lo ta ila hetlai pawh hi khuai ral niin ka hria aw hei pasal tha nghak a khuai ral a hel khih thin a ni hi chuan aw nizan ah pawh kg ruk kan la anih chu. An khuai lak te pawh kan rawn dah kha hei hi a lungawi hmel khawp mai hei an lungawi tlang e he ti hian hei tui hi kan tam khawp mai a sialhawk lo zawh runpui a thial pawng pawng mai hi a biang khi. Hnung hnung lam atang phei chuan boxing zir ang deuh deuh an tam lutuk. Kan ei puar em? Puar tak a ni. E fan lawm awm em? Selo lo zawr rawngpui hi khawvela tiang ang hi lo awm a la thleng ngai lo ni maw? Ti he din mawle ropui meuh meuh a, in lungrual lutuk a kan tih hrim hrim mai hi khaw in lungrual selo ka ni. Helai pu Zemawi leh ho te an ni hian chaw lam in he zawk a vang ve sa ai chuan chaw chaw lam hian he zawk. Ne hei pawh an tha lai seng sawng a ti hian an thlir phei zel ila a han lak khi lehlam lehlam ah hlui hi double in a awm a hian he i en zel ang i en zel ang hei pawh hnung lam atangin thial pawng tawl tawl mai a. Helam hi thil ang hiang ei ei nem dawn ku kuan ai nem dawn thu a sawi ai nem dawn thu a sawi maw rawh helam hi chaw bar lai kan en dawn aw chaw bar dawn chaw chaw aw van bar lian e Khi hi thaw heuh heuh mai a kan chaw ei ho pawh Kan chaw ei chu hmuhnawm nge mai a. Awle vawiin hi kan han sawi lan leh duh chu hei Aizawl atangin hnah ngata chawfunin helai bukang lo zo a helicopter hmanga rawn thlawk chho tur hi mi engemaw zat an awm a chungte chu hei khua a hniam zel avangin kan inghak thleng hman zo ta lova helicopter an rawn thlawh chhuah hman hma mai tak lo vangin mipui lam chu an lo ei san nawk nawk a a tawp lamah kan ti lang leh dawn a ni chungte chu puar em puar em puar ka puar khawp mai he lamah hi a drone lam te pawh khi han ti lang leh zawk zawk thin ila nachinah drone ho an khal ve a buh chungah kan tum tir zawk a he hei An kil pui put put lutuk hemi te hi. Bye bye. An va han kil pui nasa em. Hetah hian hei hlui hi a la awm chho zel a. Hlui hi a la awm chho zel a tunah hian. Tawm atangin kan let leng a e puar puar dawn e puar dawn e kan ei puar tlang hlawm em helama hi nula pahnih hian san va la ngah ve hlawhawi teu tute ngai ni hlawhawi teu Tanah khan nen an var vu mai a hriat hran an har tawh khawp mai hei an thu thluang diai mai a duh zawng tak an chhawp sak bawk a an thla muang hlawm hmel hle mai eh helam pawn a thu thluang diai mai sa ai hian chaw hian heh zawk a ni chaw hi a zo deuh zel mai a eh hei pawh a la lawt tha khawp mai. Hetah hian hei hlui a tawp thleng tep a he lamah hi mla te pawh an lo puar tawh a ni Sialhawk. Tunah hian rawn chhuah dawn a Pu Chhamte LPS kut hnathawk chu huang a ri vat vat tawh mai helawm in let thla leh zawk zawk ang aw hei hian a kham hlei thei lo. Tunah hian puar maw kum engzah hi ni tawh? Sawmkua. Umm kum sawmkua pu van lawm a ni e. Leisekawt YouTube channel nei tu pa in saru khawm tur hi zawng ka ti dawn. Chaw kan ei kham a lam lam kan hma bak a ni. Tikhan thenkhat chuan an ei puar tan tawh a then la kil zel an la awm a hei ruah hi a rawn tla deuh lek lek a mi ti hmanhmawh deuh hlek a la sur chiah chu ni lo a sur lo tlang turah pawh ngai ila thenkhat chu ruah nan hlauhin lo inhma khua lo an haw chho nghal te pawh an awm a ni ruah hi sur chuan Kan haw kawng hi a nal dawn a, motor phei chu a tang nasa dawn a, chuvang chuan ruah a sur loh hram kan beisei a ni. Hi lai te khi then chu an kal tawh a ni. Intan atang hian khitah hian. Kan muang hian kan puar tan tawh a, thenkhatin kawn lama han lam leh zawk zawk te pawh chu an la duh a. Vawiinni chu kan hmang zo tan ta der mai a. A lam te pawh la lam leh mai thei a, kan thlir zel ang a. Then an la kham kim chiah lo deuh marawh chu tam zawkin ei zo tawh a. Khi tak hian a inzui chho leh thluai thluai dawn a, kan tih lan theih ang ang te chu thla kan han la zel turah pawh ngai ila. Kan haw thei tret tawh a ni. Lo zo te an haw leh tan mek a, a inzui chho leh duah duah dawn a ni. Ruah sur avangin then an la haw thei lo va tia. Kal lama then chu khitah rawn inzui tlang kawnga rawn inzui thla. Thla kan han lakna khan kan khawl thlawh tir ve kha khitah lu lamah buh karah kan tum loh deuh maiin kan a tum daih mai a, chulai thlalak vel te pawh chu tawp lamah hian kan han ti lang zuai ang a, ve reng rengin a kan inzir chawp kan tih kha. Tunah hian ti hian an haw a thenkhat chu ruah nan hlauvin nachina kan han sawi lam tak ang khan helicopter hmanga Aizawl atanga lo chho te an awm a chungte pawh chuan helai hmunah hian chhun lam hun rawn hmang hman ta chiah lo mahse chaw rawn fak thlak hrim hrim an tum a. Chung te pawh chu kan thlir zel dawn a ni. Kan video te hi a tawp thlengin dawh thei tak khan min lo thlir sak zel turin kan han in ngen nawn leh mawlh mawlh a ni e. Thlir zel phawt ang. Heta tang hian haw hi in dawh. Ruache pawh an puar fel ta bawk a, han sawi nawn ve leh mai mai tel a, vawinia ruaiche hi hlui za 60 zet kan nia. Chhiar theih chinah chutiang te chu kan nia fatu te leh mi thenkhat ruai la chheh hman lo te an awm nual a, aw chawhlui kil chaw fak te pawh ti zawk ta ila a dik zawk mah awm e, chutiang chu kan ni deuh nuai a, tuna mipui a hu ho a chawhlui an buatsaih ah kha chuan zah 60 zet chu kan han chhiar theih chin kha a ni a. Tikhian ruah a rawn tla deuh sek tawh a, mi an hmanhmawh a, then chu liam chho deuh nual tawh te pawh an awm a ni. An kal chho zut zut mai a, khi lamah khian then an la lam tui hle bawk a. A then an liam tawh. He then chu tai khi an la thleng a then chu khitah hian kawi khin pel tawh then kawi kawi khin liam tawh a thenin hetah an la indawt chho zut a ni. Then phei chu hei hetah. Thenkhat in lam panin an kal duah duah tawh a thenkhat helai bukang kawnah hian an la lam tui hle mai a vawiin chu kan boruak chim chin a inang lo nuk mai a nih hi an zo hlei thei lova a lam tui pawlin chutiang chu a ni a pawh ni se in lam an pan phawt ila tunah hian hei lo zo ruai ṭek ham kan haw tan a aw awm e. Hei ruah a rawn tlak deuh vangin tlan haw hma deuh hlek a ngai a kawng a nal hmain tunah hian khi takin a rawn kal chho nguah nguah a. Thlalak a har hle mai. Kan haw chho zel anga ti hian hei kawng hi khua ruah a sur loh chuan khua a that chuan a nuam par par khawp mai a kan kawng laih pawh helai tlang kawnga hi an rawn chhuak chho deuh nual tawh a thenkhat khu lamah khuan awm an la awm deuh nual bawk a ni ti hian a intlar chho leh bung dawn a haw lamah pawh chutiang chuan hei vawinia lo zawh hlimawm tak kan han hmang. Zo khat ta a ni a, hemi link road motor kawng zawh duh zawk te pawh hi eng emaw zat an awm a, a nuam phian a. Kan han sawi tel leh duh chu tunah hian Aizawl lam atangin helicopter hmanga he lo zawh hmang tur rawn thlawk chho tur hi an la awm a ni, an la rawn chhuak chiah lo tih te kan han hre leh zel a, umm khua. Chhum kian deuh te, khaw kan deuh te an nghak a, a theih hun hun a rawn thlawk chhuak tho dawn a ni. A tawp lamah hian kan video te min lo thlir sak zel ula, hei khaw chhung kawng te pawh hi la hmu lo te kan awm takin kan dinna tur hmun thleng chu han ti lang ve leh hrim hrim ta ila, helicopter a lo tum te. An awm a, chungte luh thlak leh an chawi te chu kan ti lang leng a, hei hemi zawh hian a chhunzawm nghal zel tawh dawn a ni. A tawp thlengin lo thlir ila, engpawh ni se kan drone thlawh tir hi han thlir let ve leh hrim hrim teh ang. Helaiah hian feh kal lam lo kal a kha ti hian khutah buhkang kawr atang khan kan han thlawh chhoh tir ve nal nal mai a. Helai video hi kan lo hisap thiam lo a kan hniam zel a ni tih lam hi keimahni awmna lam khu lam bukangkawn lam ah khu chuan kan han her thla ve ruai ruai thiam leh mai a khu lai var va va awmna ah khuan let thla leh turin kan han tia mahse kan bek ta hlauh mai ti hian kan tla ta a ni a letling hu tawh mai a. Umm helicopter lam mai zawh lo chho tur te pawhin Ka pu tunah hian khawiah nge in kal dawn? Sial ho kal lo chho turin. Engin nge in kal dawn? Helicopter in kan chho dawn. E khai a va ropui ve sial ho ka hei ka pu te hi helicopter in an thlawk chho dawn a a ropui hle mai. E hei chawfun nen an chho dawn a. Chawfun nen. Chi leh hmarcha i fun te lem. A dang thil dang dai tak a ni hetiang hun hi a kan tawng tawh kher lo mai thei a keini pawhin a ro a ropui em a hei ih ka rawn ka rawn tar lang ve hrim hrim a ni e tukin zingah. Kan dam chhung hianin tun ang bak hi kan tawng lo mai thei a ni. Aw ni e. Vangin kan phur hle a ni. Luang deuhin in kal dawn nia aw. Luang deuhin in kal dawn nia. Tihian kan hmuang hian sawi tak ang khan Sialhawk a lo zawh tumin Aizawl atangin mi paruk pasarih vel bawr helicopter ticket cut in an rawn inruah hman a ni a, mahse an tum hun tak an rawn chhuak thei lo va, chungte vang chuan thenkhat te pawh han thul leh te pawh an awm a ni, mahse palinga chu an rawn thleng chho turah kan han ngai a, chaw. Hnahthial ten a rawn fun ve ngap mai a tihian chi a rawn pai bawk a, chutiang chuan buhkang lo zawh runpuia hun hmang turin helai hmun atang hian Sialhawk panin tlai lam tawh takah hian an rawn thlawk chhuak chho ve tho tho ta a, tunah hian an rawn thlawk chho tan mek a, khawchhung lamah erawh kha chuanin a mipui nawlpui kha chuan haw tawh a, anni hianin tho tak maiin. Kan tum chu kan tum tawh khawng e, chepa pawn ka awk tan lai leng a ti alawm an tia chutiang rilru pu chuan Sialhawk a lo zawh runpui hmang tur chuan Aizawl khawpui atang chuan mi palinga te helicopter in a rawn invawrh chho ta luah luah mai a ni. Bukang kawnah chaw an rawn fak ve dawn, lo zawh runpui chaw fak hmang turin. Helicopter in tunah hian an rawn inkap chhuak ve leh ta a, Aizawl khawpui an rawn chhuah san vuah vuah a, hetah Sialhawk lam an lo lut chho leh dawn tawh a, tunah hian an chhungkhat te pawn helai hmunah hian helipad ah an lo hmuak taih mai a, a rawn tum hnai tawh khup mai, helai hmun atang hian pick up in. Bukang kawn lamah a inphur liam thla leng a lo zawh hun a hlo thawh lam tak kha chu rawn tel hman lo mah sela a chaw fak a ruai chheh tal kha chu min rawn tihpui dawn a ni. Tunah hian Sialhawk helipad ah hei him tak maiin Pathian venna in a rawn tum thei ta a, Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Sialhawk lo zawh runpui hmannaah hian anni tluk a feh chhuak hla hi an awm lo maithei a ni. Zoram khawvelah hian an fehna hi a la hla ber mai awm e, helicopter in an la kal zui a, chutiang chuanin Sialhawk atanga Aizawl inkar hi lirthei kal chuan kilometre 200 chuang zet a ni a, chutiang chuan hmun hla tak atangin Sialhawk lo zawh runpui Buhkang mual ah chuan a rawn hmang dawn ta a ni. Hian lo chhuk ta sang sang mai a, an tho khawp mai an ni pawh. Buhkang kawna suit vawr tur te hei Pu Mawite phei chuan a rawn hawn teuh mai a, amaherawhchu a nu nau ho an lo ṭin hman tawh a, khuain a zir vak lo vain an rawn kalna lam hi a rawn thlawk chhuak hma ngam lo va, chungte chu kan han sawi lang tel ve leh duh hrim hrim a, an vawr tho tho turah ngai la, mi eng emaw zatin khutah bukang kawn an lo nghak a, tihian Sialhawk atanga Aizawl zin tur te an rawn inhlang leh nghal mawlh mawlh a, Aizawl zin tur te hi an vaih liam ve leh hrim hrim phawt ila, chuan bukang kawn lam kan thlir zui ang. Sialhawk atang hian Aizawl a zin tha turin ticket book lawk a ni a, a lo chho te a inthiar lut thla fel tawh a, tunah hian Sialhawk atangin a thlawk chhuak thla leng a Aizawl khawpui lamah a zin tur te chu an in vawrh liam thla leh dawn a ni. Sialhawk helipad hi a hmun a rem khawp mai a hrui hnawk leh tih vel engmah in a dal lova helai hmun hi la tuai hnum zel pawh tum a ni a hmun remchang tak mai khua atanga hla lo te a helipad tha tawk tak mai ti hian siam a ni a tunah hian Aizawl lamah helicopter chuan min let tham thlak san leh ta a. Thlawk liam thla leh ta vuah vuah a ni Sialhawk khaw chungah Aizawl panin kan unaute zin thla kan bai bai leh ta phawt mai a, tichuan a lo chho te lam kha hawi leh dawn ta ila Buhkang kawn lamah pick up in kan sawi tak khan a inphur thla a. Helai hmun lam hi an thlir leh phawt teh ang. Tihian helai hmunah hi chuan hei fatu te leh mi thenkhat engemaw zat in an lo nghak a sweet an han vawr a ah naupang inchuh tur an awm lo a puitling lamin a inchuh ve thung a nuam an ti ve em em tho a ni. Vawiin September ni 23, 2022, Sialhawk Bukang lo zawh runpui neih hi a nu nauin kan vaiin kan hlim a, kan tho tlang em em a ni. A tawp kan khar tlep tawh a tunah hian a lo thleng hmun hnung Aizawl lam atang lo kal te ti hian chaw an rawn fak a satui hnai tak mai an lo hlui sak a Pu Vanlalzema leh Pu Hriatmawia an nia Pu Zarlina te Pu Mawite te Saw lai sawn nu nu ber a awm a a rawn lang ve lo a ka tih zawng kha lo zawh runpui kan thlir theih chu ni e kan lawm e.